kumsang khazakua somriat pali jun thla ani a kumsom panga upa risa tex lari chu North Carolina a Salisbury a cheng meka Salisbury hi North Carolina a Charlotte Marlam mel somli pathum vel hla a ani a kumsang khazakua somriat vela hian he khuwa hian mi sing ni sang ni vel an cheng to ani kumsang khazakua somriat pali jun ni som panga ani a risa chu a ina a thian mi pa pahnih tenen an oma a u naunu kumsom pathuma upa jodi a ve bok ni pui cholkar masaber ani a risa le a thian te chuan MTV an en hova tlailamdar thum le chan vela chuan risa thian te chu an trin dara anaw jodi nen chau chuan anom tani anu reivak lova chuan jodi chuan a u risa chu ina a lo ti a hreta a in chung le pon vel te chu an zong thuaka a u chu anin pi amaya a pi le pu te na chuan a kal lokani a ring maya in chunga chuan lut le in pon lam chu a thira a pi le pu te kong khar chu a in kal ti awa mu theya an kar po an khal chuak ani ti hriat takin an garasa chuan a lovani jodi chuan a u chu a pi le pu te chuan thu engemaw cha an neyanga chumi ti tur chuan a chuak lok ani te a ringa reivak lo hnuwa chuan a pu chu a lo ho a ina a lut chia chu a auta chiam maya jodi chuan chu a hriat ve le rang takin a pu te in lama chuan a tlan phei ngal thuaya bedroom a chuan thisen a lo koi nuaya chuata chuan kumsom panga upa risa tex lari ruang chu a lo let reng bok police ten lo thlen chuan risa ruang chu an enfi ngal zunga amal pui ding lama chuan mi pachi an hmu a medical examiner chuan risa taksa chung lama po mi pachi chu a hmu boka a chung lam le a ngonga voisom pariat lai vi ni in a vi na hmun khat phei chu a spinal cord ti chethei khopin a thu kani an vi na chemte chu a chhia a bleta chu risa dar ding lama hian ala insat bur vu maya police te chuan chu in alu na hnu ma emo ti chiat na hnu ma emo evidence engma man thei tur chi an hmulo baka an mani chung ko fingerprint ti lo chu fingerprint dang hmu tur a lo bok samza yan hmuwa chu po chu abulte atanga chuak anilowa heti hunlai hian United States a DNA test thei ni to ma se samzaya hi chuan abulte atang lo chuan DNA an la hmu thei ri lovani police te chuan mi hrang thu an zot fia risa mun nung bertu te abikin a thian te pahnih le anaw jodi chu an zot uluk le zuala ani chuan risa thatu chu mipa an ni aringa tual thatu chuan a thian mipa tenen MTV an en lai atang to chuan alo en thlaru reng to anga a hota ti a hriat vele a khoi tamai ani arin thu an soya an rin hlel nai vai deuh te chu thu an han zot kual zela ma se evidence mu mal tak mu chuero an nei thei chuang lovani nili hnuwa chuan risa vuina hun man anita a mi sang chuang fe an lo kala chung zinga mi tam tak chuan jodi dan le nung chang chumak an ti em maya a u kumsom pangami risa thi dan rap thak tak mai ngai tu in ani kumsom pathum chaw upa mei cheno pangmai tan chuan chi aina tham atlin te lul nen jodi chu hriom ti mel le chi ai mel reng pumia lovin alo ve reng maya makti lo rual ani lo ani ma se thu nei tu lam te chuan khomi pui terin dan le ngai dan soi neu bak chu hriat bel engma an nei hle thei chuang lova ngai dan pakhata chuan risa pu ina alo let le khan risa chu mi panen sex an manglai awa pho kanga a thin rim thut in sum zo lo in risa chu a that tamai ani ringpol anom lain risa thatu chu tudang nilovin a u naw nu jodi ani ringzok anom bok a chan chu jodi chu risa nungdama mun nung bertu ani awang ani risa thina hmun le anin omna hi a in hnai lo em a u chu a tha zo ina let san le in
ain bual fai le vekani an ring bok chuba ka risa vuyani nia anung chang thalutuk le hanchi aina pakhat ma anei lo te chuan an rin hlelna ati zuala ma se eng ma fin fiana fel fai fek fok a om chuang lovani rin dan ringo chu pom tlak ani tlat lo ma se chung thuleng wak te chuan police te beng chu a thleng lo thei bik lova jodi chuan rin hlel zual zinga atel vele taran mai le ma se risa chu jodi tha lo ni ta se jodi chuan ataksa a rangemo hliam hnu ma pakhat ma anei lova pahnina chuan jodi tha ni tak tak ta se risa taksa a mi pachi an hmu kha khoilama mi nge ni ta ang pathumna chuan jodi chuan a u a tha du na chan tur chu an ngai tuang yel pon an hre thei tat lovani chu tiang ani chung po a risa chu a u naw jodi tha alo ni thawani chuan jodi chuan ama maya chu thil chu tilovin mi pa thurul puya nei nge yani police te chuan an ring ani ma se risa nu chuan jodi chu naupang fel takle poisoi lo tak ani awangin mitam takin a u that tu angai ma sela a u risa chu a that thein a ring lo ve thunga social media aron chak tak viawa tang phei chuan thil kal dan chu a thalo le zuala mitam takin group te siamin jodi chu tual that tu ani thu te chu an tlang au pui chiam maya an ngai dan ang te chu thil ni dan tak tak niom takin an pho chuak mi bokani kumsang ni som kum top lama ni kha chu jodi chuan tv aena dr philaso aen fu ta hlau maya chu so a host dr phil chuan polygraph exam result chu aron puang ta a chu so aen chuan jodi chu ngai tuana thar apeta a so in lan ve dil na le kha aziak ta a an lo rem ti hlawani chuan polygraph exam result atangin adin mun harsa tak tak te po chu mi pui hriata a pholan ve thei a in be se ni a be se phal lo le rin lo tak main chu so producer chuan aron be pop ta hlau maya an so in lan tur chuan an ron som ta ni chu so a chuan laura nen an in lan don ani laura hi a ming top ti lan ani lova risa le jodi te om na kong thlang lam maya an cheng ve a heti hun lai hian laura hi police captain fanu ani bokani heti hun lai hian jodi hian risa athat ti evidence pakhat ma hmu tur ala om lova chuti chung chuan laura hi jodi tual that tu ani ring tu ani jodi chu an chung ko black ship ni berin a hria a u chu a thi ka wanga thatani a ring berbok laura chuan risa thani malok hian ni kha chu school bus a jodi hi a hmuwa chumi trum chuan a u risa chu a huat thu le thidai sela ati thu a soini in an soya chu ba ka risa vuinia jodi om dana wang chuan risa tha tu nge yani arin thu a soibok ma se jodi ve thung chuan a u risa vuina huna chuan chutiang mel chu puma se rap thlak tak maya a u a chan dana chuan a thinlung chung tak takin ana lo ati na ani lo thu a sei ve thunga laura chuan apa chu police captain mani se chu case chung chang chu engma apa in a hril ngai lo thu le apa hnen atangin engma hringai lo ma se khotlang ti vela tangin jodi chu a u risa that tu nge yani chu ama thuwa arin thu asoya chu baka rum kha chu amomanga ni chuak moi tak mu in chu ta chuan risa mail chu alo langa risa chuan akota thinlung akenga chu thinlunga chuan jodi mail alang boka risa chuan a hna chuan ama that tu chu zon chu sak turin atia chutia a thinlunga jodi lem alandana chuan risa chuan jodi chu mangai ma se ama that tu ani thu hril atumna angai ni in asoibok chu baka jodi chu tual thana atanga la lo te a om si a chuti chung chuan eng thom ma a hrelawani a ma se a puin tual thana mun na hmuruala a au thomero a herang le hle loisi a ti te chu tran chana a manga dr phil chuan thulai aron remta a evidence mu mal tak a om lo wang le mu mang satlia vel mai mairin awangin lora chuan jodi chu risa thattua apu thu ngot theilo thu aron soya
Jodi point lora chu amel room thave ngang mai le Dr. Phil chuan risa vuina hun man nia jodi om dan an soi po chu mi zong zong lu sun dan ain ang vek lova jodi po an chung ko black ship ani wangotin a u voi tam tak vitur hial khopa mirap thak ani big kher lova chu baka lora in jodi teina tanga apu te in pen som vel le ka hla ang maya a soi ol sam chu adik lo thu le pen za thum zeta hla ani thu a soi bok chu baka risa thom a hremia lo po chu risa chu a au chuak nge yem ti tu man an hrelowa a that tu chuan aka a hupsak ani theya ani lo vek po in au chuak lo turin a vau ani theibok risa kha angonga vina nu tam tak a oma hei wang hian au chua chu thil har tur takani ti a hriat theya chu wang chuan jodi chuan a u risa tha ani lai hi a hrelo tak zet ani thei ti in Dr. Phil McGraw chuan a soya hemi nu hian polygraph exam result chu aron puang ngala jodi chuan a u naw nu risa a tha lo thu le tha ani na a enroll tu ma a hriat lo thu a soi chu thu di kani thu aron puang ta a he so jodi in lan na episode hi kumsang ni som pariat april tha ti chua ani a rampuma jodi chuan mi te fak a lo le a police te chuan case chu Salisbury ya an reopen le ta a chu case chui chiang tura ruat detective chu Salisbury ya seilian ni in tual thana thlen la hian kumru ko upa chau ala ni nge ni tual thana chungchang chu a hremu malwak lova ma se detective chuan evidence om sa le forensic evidence rang mi pachian mu te chu uluk takin a en non le veka DNA po mu malzo ka test hei ani to ni ma se an DNA mu ero amil puitur an la zong mu thei tat lo mai le ti chuan DNA profile chu parabon nanolabs lepsa thatu te lam chui chian turin an thon ta a parabon nanolabs hi a ming thang hle a serial killer ming thang tak The Golden State Killer ti a hriat thin Joseph James D'Angelo a DNA an chui chu anakha ani nge ni kumsang ni som pakwa april tha research tax larit hi atanga kumsom thum panga liam nuwa Prabon nanolabs mangin DNA mil pui chu an muta a Curtis Edward Blair athisen nen aloin mil ta thlap mai le jodi te thung ko le thian te jinga tu ma in Blair hi an hrengai lova in lai china po eng ma an nei lovani tual thana thlen hun lai hian Blair hi kumsom lia upani in Frito-Lay's factory a na athok thina tual thana a thlen na lai nen po a in that lo hle nge ni tual thana thlen hu lok hian California lama a in sona New York a cheng thin bok ruk tuma wang le ral thuam manga mi vau beta pong sual a tuma wang te in man alo tok fo to a hetia parabon nanolabs atanga risa thana DNA le a DNA a in milti an mu chu a hian khongeya omti police te chuan an hre thei mai lova case boy pui tu detective bok chuan a zong le ta a ma se van dui thak tak mai in Curtis Edward Blair chu kumsang ni palia Santiago California lunglam thalo wangin kumsom rungmi ni in alo thito hi alo ni a thi nu hian arwang hi tuna an phumna Salisbury a arwang chu thonlet le ani nge ni arwang chu DNA test na tura phorle ani a ti chuan a DNA chu crime scene a DNA nen chuan alo in mil thapani ti confirm ani ta ni risa tha awanga a hremna torture ro atuar man talowa jodi te chung kwa le detective te chuan lola damin risa chunga athil ti awang chuan a phu tok hremna te hmu ve se zela te hantang ve se ti chu an du thu sam ni ma se a thei talovani ti chuan detective chuan an case chui chua dan chu puang zarin jodi chu a u risa thi na chung changa chuan enroll na nei lo thiam changani ti a puang ngal bokani a that tu ber Blair chu thu zo fia thei to lo ani miawa wangin engwanga risa chu that nge ani a engtin nge ti chu hriat thei ani don talovani